Vanlaltluangi hi R.K. Pahlira le H.Zamawii tefa pangazinga ano pangberni in kumsang kazakwa somriat pathum March ni somni pakhat khan Aizawl Civil Hospital alo pianga Tluangi hi mizaidam komnuam chhungte zinga po komnuam le nuidu tak mai ani a chungkwa ho chang poin amizia le atiti hi annui tam na berani train Tluangi ti taka aming hi achoi ema rilrotluang tak ane yang chun po midang te tana uine ngai lo mi ani kumsang ni som pathum February tha a anhute a bokom aentir chu kansarani ti mu chu ani a Aizawl le Mumbai te enkol ni in hemikum tluan hian enkol ani a thazel tura ngai ani lain kumsang ni som panga November kumtop lama amit khomu fi alovin asoisel tana te sang ti ni in kumsang ni som paruk marcha akhelle apumna ni in ain soisela a birthday card chowa aril phir zaitura ti ani mase a birthday chu chung kwa lom nge adu thu asoya min zai chuan ka boksop chunzom don si a ti in adu ang nge in chung kwa chuan an lom ta ani aril phir zai nu hian dam tak tak nei theilowin a oma kumsang ni som paruka Kolkata in entirin pet scan atangin a cancer chu atak sa mun sanga alo trai dar na sa ti hria chua anita ani Tluangi hian ka taksa karil ru ka tharau hi adam vek ti in anat chungin ama mu ha thla ka omlova a chel ema athi vele vantir ko ten a korvar hak ve turnen an lo hmuwa hi a ring tlata a soifo thina ama enkol tu te zok hi ama bula an chuan an dam song zok thina ni anat chuan zualam pan chhoze lin kumsang ni som pasari January ni somtum pakhat thole ni jingdar kole minit somli khan chatuana chol to turin alal panhena minlo chol santa ani voin athi champha alo thlen hian anule apa R.K. Pahlira le H.Zamawii le aunaute Chanmari we sami te chuan apualin sharing na hun anron buat saya he apuala hun an buat sai manpui tur hian mun sanga Tluangi thian tele chung khat laina then rol tha zong te an som cheu ani tak ako durle rua puisur bia lama so ta tuan eng ro pui tak a lengin a vannuam do em o
trên ống đổ lo dù ta luôn ngày nào lệ in trên đã ôm tô lo va dù lùi cả má can in to khó mà gần ra tuần in à kia ô Malsawmhlua in ho ô người râu quỳ dù ta lưng ngay lệ mình tuy sông gió ý xua nở su phá yang dù ta luôn ngày nào lệ in trên đã ôm tô lo va dù lùi cả má can in to khó mà gần ra tuần in à kia gần ra tuần in à kia Malam kapan selama satuan sota kada thlen ngaih Fakot thlen moya min ron son chuani kal chut thlen kianga min ron mua Vanlaltluangi chhungte fakin tan lo sayanga kal chut thlen kianga min kan Thihcham paklonge atsan ve po kan shelve tuin ro pui taka katsan dam tu champha ka thlen nge yang mun min buat sai chu Fakot thlen moya min ron son chuani kal chut thlen kianga min ron mua Vanlaltluangi fakin kan lo sayanga kal chut thlen kianga min hmuak Simpong chan chhungte shilin akuta min zelin kamit tui min shuk phai saka Romin min kayanga kalutang tela sain ka thlen nge yang lau chut thlen buchu Fakot thlen moya min ron son chuani kal chut thlen kianga min ron mua Vanlaltluangi fakin kan lo sayanga
chút thlen kia ngã min van cốt kher moya min ron zon chuani lal chút thlen kia ngã min ron vana nele kan kane fakin kan lo sai na lal chút thlen kia ngã min Fakin kan lo sai na la chút thlen kia ngã min Fakin kan lo sai na min ron ro pui na ke san to la chút thlen kia ngã min